Secretary lo thleng a, khawngaih takin lo ding vek ang u le. Ring takin Sir, kan lo lawm a che, ti ang le. Sir, kan lo lawm a che. Welcome Sir, kan ti leh ang a sap tawngin. Welcome Sir. Awle, thu ro le. Kan Secretary khanin thu ka lo hrilh ruk che u kha a rawn hre hman chiah chiah in ka hria a. Mahse, a hre hman lo der angah kan ngai ang. Vawiinah hian kan school ah a vawi khat nan thil thleng ngai lo a thleng a. Kan school tan mel lung pawimawh tak a ni, chhinchhiah tlak a ni kan kan school history ah hian. Kan school hi helaia inziak ang hian 1944 a din a ni a. Higher Secondary School hi 1996 ah Class 12 thleng zir theihna hi din a ni bawk a. Kum 80 dawn kal ta atanga kan chhui vang vang khan vawiin ni thil thleng ang hi kan school ah la thleng ngai lo a ni. Chu chu hemi school a thawk ngei kan zirtirtu 1996 atanga he school a chhun lo chat lova Mizo subject zirtirtu Sir C Vanhmingliana lehkhabu ziah kan release dawn a ni. Midangte kan ngai leh tihna ni lovin a field a cheng ngei a subject thiam em em University a Mizo professor thiam kan tih tak tak te pawh hi a kut chhuak te deuh vek an ni tawh a ni. Chutiang ang mi ina lehkhabu a ziah hi kan tlang zarh dawn a, lehkhabu ziah hi a har em em a, kei phei chuanin love letter pakhat pawh hi ka ziak thei lo a ni, ka hnuk a ulh deuh zel a ni. Mahse Sir Hmingtea chuan a bu in a ziak mai ni lovin Press ah a chhuk tir a, a kawm te nalh takin a design a, chu mai bakah chuan a hmangaih em em hun tam zawk a hmanpui thin a zirlai te hmuhah tlang zarh hi a duh a ni. Duh ni se chuan Vanapa Hall ah te AR Ground ah te pawh a release ang chu. Mahse, khatiangah khan va release sela keini ho hi kan thu dawn lo lutuk a, Doctor Laltuanglian Thiamte tih te kha an veng ni sia an thu dawn sia. Education mi leh sa a nihna angin zirlai te, a thawhpui zirtirtu te, tin sorkara kan hotu pa ber hoa release hi a duh a, hei hi zirtirtu ina a ti awm reng a ni. Kan chhuang em em a ni Sarmite hi. Tichuan tunah hian Ka chanvo hi a rei dawn lo va, period khat pawh ka sawi dawn lo va, rei lo te ka sawi ang a. Introductory speech tih a ni a, vawiinah hian kan kan thil tih tura hi Mizo department thil a nih avangin kan meeting pawh hi Mizo tawngin kan conduct ang a, chu chu kan book release tu tur pawn min lo hriat sak sela. Kan Sir, Sir Lalzirmawia Chhangte hi tawng chi hrang hrang thiam a ni a. Science leh Commerce student, lower block student, class 12 min mek phei kha chuan in hria in ka ring a, ka sawi tawh a in hmaah. Hindi-a duh tawka thusawi thiam, sap tawnga duh tawka thusawi thiam a ni a. Marawh chu vawiinah hian Mizo tawng Zirtirtu in Mizo tawng lehkhabu a release dawn avangin Mizo tawngin kan conduct dawn a ni. Chuvangin good afternoon boys and girls te kha ka ti vel dawn lo a ni. Min hrethiam ang. Mizo tawng in thiam vekin ka ring a, Mizo tawngin vawiinah pawh kan han khawsa dawn a ni. Tichuan a hmasa berin introduction ka pe ang a. Ka hnung lam ami te ho hi kan dintir phawt ang a, an hmuh kim theihna tur khan helai deuhah hian an va kal chhuak ang a, ban an phar ang a, kut kan ho peng dur dur dawn a ni, kan theih tawk a ni. Doctor C, Doctor C ka ti ziah ka hmingah hian C awm vang a ni mai thei a, C tha mi hian eng kha chu. Doctor Lalzirmawia Chhangte, IAS. Kan school naupangte zingah hian chak tam tak leh tum fan fan an awm a, Civil Services exam a tih that tum deuh deuh te pawh kan naute zingah hian an awm a. Amah hian min kaihruai thei a ni. A ni hi Hnahthial naupang kha a nia. Hnahthial khuaah sipai bel nawtin a inhlawh thin a. Sipai puak te pawh a phur thin a ni. Puak phur tih pawh inhre lo mai thei a. Sipai ho chhiahhlawhah maw inhriatthiam theih dan tur hi. Lehkha a zir laiin a tang thin a ni. Chutiang ang chuan lehkha thiam thei tak Hnahthial khua atanga rawn chawr chhuak Mizoram pumpui in Mizoram Civil Services mi kan nei zingah kan chhuan tawlawl a ni a. Mizoram sorkarah hianin nihna hi pawimawh tak tak a chelh tawh a, chelh loh a hleih pawh hi department pawimawh chu a nei tawh lo a ni. Chung zingah chuan Mizoram Public Service Commission kan tihah Secretary hna te thawk tawh a, Serchhip-ah District thar ah khan mi rintlak a nih avangin DC te a han ni tawh a, kan Department Education ah pawh hian tunah a lal ber, a thu ber a ni a, amah hi kan za em em a, a thu pawh hi kan thei ang angin Kan theih tawpin kei leh ka thawhpuite chuan zawm hi kan tum a, awih hi kan tum thin a, min zilhna te kan ngai pawimawh thin a, kan tana tha tur hi a duh avangin a ni tih kan hria a, chutiang chuan kan za em em a ni. Tin, ama chanchinah hian ka sawi duh pakhat chu, He is always available. Pathian rawn kan bawl dawn chuanin Lord, I am available kan tih a ngai thin. Sap tawng tlem ka rawn tel hlo a nih chu. Thil pakhat chiah a available zia kan hrilh lawk ang chu. Secretary a nia. Facebook account te a nei a, lo follow rawh u, lo lo friend rawh u. Ama atang hian zir tur pawimawh tak tak a awm a ni. Vawi khat chu khulai chan Maria in kang kha in hria ti ru. Khatah khan emergency thilin khulai a mi te kha kan school room ruakah seng luh an ngai a. Kan thu a ni lo, he school hi kan school ni mahsela, Kan chunga roreltu vawiin message in ka va bia a, call in ka va be bawk a, engkim min lo ruahman sak vek a ni. Khami tum tan kan lawm em em a kan school. A fapa si Vansan Zuala khuai deuhah khan an kawl tawh sa hming te an lo ding ru lo ding ru thlalak rem deuh te khan han awm ve rul a. Sir Hmingtea hi Thu leh hla lamah mi ril em em a ni tih chu a social media account a han sawi sak vel dan atang hian min hria in ka ring. Compare tur te, kan sir leh kan miss te zinga aw mawi ber te zinga mi Sir Arema leh Miss Mami khawngaih takin kan lo kal chhuak ve se. Aw, au tuar tuar u. Au tuar. din zawh hian an ni aw hi kan hre tawh ang kan lawm e Sir leh Miss te. Lalrimruati Ngente Kan ti tawp mai nge nula a la ni ka ring a, helai chhuk deuhah khian an kal sela, ani hi Mizo Department ah Mizoram Christian College ah Assistant Professor a ni a, Mizo tawng thiam lutuk a ni. Pawl 11 a nawi lo ti ringawt ange. Aw, nakinah an college ah te pawh in la lut duh maithei kan la awm e. Vawiinah hian book preview a rawn nei dawn a ni. Ruatpui Ruatpui hi chu kei aina chanchin in hre zawk an ka ring. 2020 2020 atanga 2022, 2020, 2022 khan nangmahni ang tho khan Sarni a hnuaiah a lo kun ve thin a ni. Morning Assembly ah te pawh a lo ning ve em em tawh thin a ni. Mahse hei tha deuhin a chhuak vawiinah a zai dawn a ni. A lar zia kha chu kei aiin min hre zawk ang. Tichuan. Vawiinah in lo kal khawm avangin kan lawm a, kan school hian inkhumkhawmna auditorium kan nei lo va, chuvangin tiang a rem remah kan naute hi monkey ang maiin zawngte angin an han fu fir fer a ni, a rem dan danin mahse an bengchheng dawn lo va, ngun takin thu an ngaithla dawn a ni. Hemi zawhah hian. Ka din zawhah hian kan compare ten hun an rawn hmang nghal ang a, tichuan thusawi te kan tih tur hrang hrang kan ti ang a, kei hi chu min hriat vek kha Miss Thangpui ka nia, hemi school ah hian 1996 atanga kum 2010 thleng ka thawk a, zirtirtuin 2021 September thla atangin Principal in helai school ah hian ka lo let leh a ni. Kan school hmun dang, school danga kan thawh pawh a, kan school kan tih thin ah khan Principal in ka lo let leh a, chutiang ang chu ka ni a, a Principal ber hi a chang chuan ka kawlh ber thin a, i sam han tawn tha duh lo deuh te hi Kan han an sakawr mei ang deuh deuh kha ka han pawh sak lawp lawp thin a, chutiang ang mi chu ka ni a. Principal le ti lo chuan han in hmuam up te, hmel han dah rinawm te, khatiang kha ka thiam lutuk lo va. Keimah min hmu tura lo kal te pawh hian ka seat a ka thut reng pawh hian khawnge principal an rawn ti thin a ni. Chutiang anga principal hmel lo deuh kha hei kan naute hian an nei a, in nei a. In van duai nge in van nei kan ti dawn. Amaherawh chu kan school hi child friendly school ni se kan duh a, chuvangin rules and regulations kan siam hnuaiah friendly taka kan awm ho a, lehkha kan zir ho a, kan zirtir che u hi kan duh a ni. Ka lawm e. Ka lawm e. Hei vawiin chu Madam Principal Madam Silal Thangpui hmalak nan zarah hetiang hun tia ngeiah chuan ka tun ve ngai loh tura ka ruat min han buatsaih sak hi a hmasa berin kan Principal chungah lawmthu ka sawi a. Ani hian lo rem ti lo bur sela chu lehkhabu kan print ve te pawh kum eng emaw inzah nge kan kawl khawm tel tul ang tih pawh ngaihtuah phak pawh a ni lo va. Tiang hian release theihin an in hma min lakpui a, ka lawm em em a. Principal hi kan nei tha khawp mai kan school ah hian kan van nei a ni. Kan sikul hmel in en anga a lo danglam dawr dawr chho tiin hmu anga. Lecturer te a staff tena thil tha tur nia kan hriat kan zawt ang chi chi hrang hrang hi a chhang chu min tihsak thei zel a tiang khan hmasawnna kawng kan zawh chho a, vawiinah pawh hian he lehkhabu release chungchangah pawh hian engmah harsatna siamsak loin remchang min dapsak zawk a, hei vawiina kan lehkhabu min release sak tu tur Doctor Lalzirmuai Chhangte. IAS kan department secretary ni hial ina min release sak tur hi kei phei chuan ka phu lo ka ti hle a, Pu Zirmawi chungah pawh ti takzetin lawmthu ka rawn sawi bawk a. Tin helai hian thawhpui tha deuh deuh hmel tha bawk si fel bawk si eh lecturer ka thawhpui te leh office a staff te pawh an fel em em vek mai a, heng ho zarah hian venah hian ah chawimawiin ka awm ve niin ka hria a, an zan hnenah lawmthu ka sawi a, tin chu bakah kan zirlai te hi in hmel tha ka ti hei ka hawi vel hian hetiang zirlai tena venah lehkhabu release Min han chawiawm hi ka lawm em em a, reilo teah kar leh chho a leh pek chho ah te kan sport anga hlim takin hun kan hmang chho turah te ngai ta ila. Vawiinah vawiinah hian hei lecture ka thawhpui te an lo lang tha khawp mai a, eh ka beisei ngam pawh ni mang lo. Rawn thu chho tha a science lam te commerce department te section G hei arts with mathematics kan tia khang ho te lo kal chho a. Min rawn chawiawm tha a, in chawiawmna hi a lu a ropui ka ti a. Tin, vawiinah hian Mipawti lama kan thawhpui thin RM Ruati Ngente book preview in neih sak turin kan sawm a, a tlawm ngai thei hi ka lawm a. Sawi tawng khan ke lehkhabu tehlul te chu khawia thuna ropui ropui han tih tur khawiah mah va ni suh an ti ang deuh hian. A ni dawn miah lo a, tah chuan chutiang min preview sak tura hun remchang a rawn nei thei hi a chungah pawh ka lawm a. Vawiinah hian ama sianso ten a lo kal niin ka hria a, haw lamah chuanin ka thlah tir thlap dawn a ni. Uluk deuhin kan thlah ang. Tin, hei nikum hmasa lawkah kan hriat angin Ruatpui kan student a ni a, heta awm lai khan vui khat chu zai hman em aw ka hre lo a, a lo zai thiam zui tih te kha kan han hre zui ta a, kei aiin kan school a kal ve miah lo ka fapa te ho ka fanu te ho khan an lo hre zawk daih maiin a zai thiam tih kha keirawl zingah lo star viau mai kha lo nia, vawiinah hun min rawn hman sak thei dawn a, remchang min siam sak avangin Ruatpui chungah pawh ka lawm a ni. Tichuan a main parts lamah hei poetry hrim hrim chungchangah hian nichina kan principal sawi tawh ang khan Sangkhat zakua sawmkua parukah kan lut a, kum khat chung emaw kha chu drama ka zirtir ve mai thei. Laltluangliana nichina kan pi sawi tak Laltluangliana drama chhar mawi tih emaw ni kha school ah khan kan zir a, kha kha ka zirtir thin a. Helaia kan luh fel chhoh hnu hemi kan building kan luah chho atang khan poetry ah ka bur ta ngar ngar a, tun thleng poetry hlir ka la zirtir a, chumi ka zirtirna kawngah chuan poetry hi eng nge nih tih te ka zir ve a, ka chhiar a. Hei han sawi zau deuh chuan PB Shelley te chuan poetry chu imagination leh passion, Hei suang tuahna kal vel leh mihringin thinlunga a veina hi a ni, tiin tawi tein a hrilhfiah a. Tin, Johnson-a te chuan metrical composition a ni an han ti a, khatiang thuziak lam zat inang diat diat a, a meter teh thei ang chi metrical ang deuh khan an sawi a. Amaherawhchu, John Milton-a te poetry te, Lord Byron te poetry te kan chhiar chuan, Free verse kan tih ang chi te khatianga metrical ni lem lo kha lo awm teuh mai si a. Tiang khan poetry hian mi thinlungah thu a sawiin khawvel university zawng zawng leh school sang zawng zawng higher studies inah leh a primary ah pawh ni ang chu poetry hi zirlaiah telh vek a ni ta a ni. Chuvang chuan poetry hi a pawimawh a, chutianga kan lo zirtir ve chhunga Kan rilru ina a vei te leh a ngaihtuah te leh a then chu intihsiakna atana kan ziah te tur tumah hian sangkhat zakua sawmkua pathum atanga ka ziak te kha a buin kan chhuah ve hrim hrim teng ka tia computer ah te hian ka chhu ka chhu ve thin a. Khatianga ka chhut ka dah khawm te kha ka phuah zawng zawng chu a kim lo tih ka chiang khawp mai a. Ka zuapa tih ka pa chungchang ka phuah te pawh kha Kan zawng leh thin ka hmu reng reng tawh lo a, tiang khan a kim lo chung chungin ka hmuh theih chin chin hi a buin kan siam ve nge ka ti a. Tichuan kan print tir ve ta a. Tunlai hian lehkhabu hi chi hrang hrang a chhuak nasa a, a nih takah chuan poetry te chu mi zawng zawng hian an tuipui vek lo maithei. Mi zawng zawng hneh chi pawh a ni lo ang a, amaherawhchu hla erawh chuan Mizo te hi min hneh vek a ni. Sunday School ah kan zir vek a, khawharin ah kan sa zel a, kan lawm niin kan zai a, kan lungngaih niin kan zai a, kan manganin kan lawmin kan hlimin Pathian kan ngaihin, chhungte kan ngaihin, nu leh pa kan ngaihin, kan bialnu te kan ngaihin kan zai a ni. Maw chi hrang hrangah khan kan zai mai a ni. Chuvang chuan hla, poetry, kan tih mai hian mihring thinlungah thu a siam nasa em em a, chutiang bu chu vawiinah hian kan tlang zarh ve dawn a ni a, vawiinah min tawiawm a, local zawng zawng student te leh kan staff te, kan senior officer hei vawiinah min release sak tu tur te, kan principal te inza chungah tun hunah hian lawmthu kan sawi lawk a, tin a tawn leh chuan high school lama kan thawhpui te thenkhat te an lo lang a, an chungah pawh lawmthu ka rawn sawi tel a nih chu ka lawm e. Kan hruaitu kan hruaitu Madam Chilal Thangpui leh kan compere te Sir Lalrinmawia leh Miss Vanlalsangi te vawiina kan lehkhabu tlangzar tur ziaktu Sir Chivan Hmingliana leh kan khuallian Doctor Lalzir Doctor Lalzirmawia Chhangte leh Mizo Government Mizo Higher Secondary School zirtirtu leh zirlai zawng zawng te a hmasain chibai kan buk phawt duh cheu a, hei vawiinah Pu Hmingtea hi kan ti hrin a keini chuan Mizo Poetry Society ah hian kan Vice President a ni char char a la awm reng che kan duh laiin a kei chu ka upa tawh deuh a ka chawlh a hun tawh e a ti a mahse advisor ah a la awm a min la uap reng tho a. Mizo Poetry Society ah hian poetry lama tui tha lai zawng zawngin ani hi chu kan zavaia kan pu Hmingtea kan lo tih thin a ni a. Helaiah chuan Sir Hmingtea tih kha in sawi dan a nih thin ka ring a, eng emaw changa pu Hmingtea tih kha kan lo lam leh thin a nih pawhin min lo hrethiam ula inkoh chhan dan hi awm ve a. Vawiinah pu Hmingtea'n A lehkhabu thlir lawkna hun nei turin min rawn sawm ve hlauh mai a, a hlu ka ti em em a, chutih rual chuan a tirah kha chuan phat kan lo tum deuh a, a chhan chu a ni ang meuh lehkhabu chu mithiam senior deuh zawk te han thlir lawk atang khan a it awm ka ti a, chutiang deuh zawng chuan phat kha kan lo tum a, mahse nangmah ngeiin le kha a ti ve tlat si a, tichuan huphurh ru deuh chungin kan rawn inbuatsaih chho ve ta a, chung vel chu thuhma ah kan sawi hmasa phawt duh a. Lehkhabu tlangzarh kan neih tawh ho hrim hrim ah ti mai ila, a tlangpui thuin kan tam lutuk ngai lo a, a chang chuan helai dawhsahna thu te ang zat vel lek hi kan kalkhawm chang te a awm a, Mizorama lehkhabu tlangzarh ka kal tawh ah chuan vawiin hi kan la tam ber a ni niin ka hria a, chutiang hunah chuanin thlir lawkna hun te kan chang ve leh nghal a vannei ka inti hle a. Nichina Principal in a sawi tak ang khan Mizoram Christian College lama kan zirlai tur te in la awm nual ka ring a, in awm teuh ka ring kan ti zawk teh ang, in la rawn luh hum hum duh te pawh ka ring a, kan college ah hian picnic type in lehkha kan zir thin nia. Ih lehkha zir hi hei helaia kan khual lian teh ang, mi ropui, mi hlawhtling tak tak kan tih teh ang hi lehkha zir ning chung chunga lehkha zir an ni ngai lo, nuam ti khawpa lehkha zir an ni thin a. Chutiang thiamna chu inneitir turin picnic type in lehkha kan zir thin a, nuam deuh ania kan college hi chu in la rawn luh ve hum hum duh ka ring a. Chuan helaiah hian tlem te leh thuhma zirtirtute inneih van nei ka ti hle mai a, a tul huna SDO lam pui thei tur chi kha niin ka hria kan principal te pawh kha kan college ah pawh hian a chang chuan kan SDO lam ve thin a kan zirlai te nen hian ih urhsun taka Christian college kan nihna angin zirna hlawhtlinna tak tak I mithiam Pathian chih a chhuak tura Pathian biakna hun te, i tha taka lehkha zirna hun te kan neih rual khan a chang chuan kan SDO lang ve thin a ni. Maw chung te chu thuhma kan sawi lawk a nih chu. Tichuan Greek ho khan ti hian han tan deuh nghal tawp mai la, vawiinah hian zirlai stream hrang hrang te kha kan awm theuhin ka hria a, literature zir chhunzawm chho vak tawh lo tur te pawh kha kan awmin ka hria a, i chung ho phei chuan in Zir chhoh reng reng loh tur thil te kha ka rawn sawi deuh zeuh zeuh dawn a, chuvang chuan uluk takin a rei viau lo anga min lo ngaihthlak sak hram hram ula. Greek ho khan poetry hi an lo dah sang khawp mai a, mihring hian thil thar siam chhuah theihna a nei lo va, Siamtuin a din sa a hmu chhuak thei an ngai chauh a ni. Mihring hian engmah siam chhuak thei lo, chutiang power chu nei lo an ti nih chu. Chutih lai chuanin thil pakhat, thil bik, great exception kha awmin an hria a, chu chu chunglam thil tih theihna, chunglam thil tih theihna in mihringte rilrua a dah niin an ngai a, an dah sang em em a, chu chu poetry hi a ni a. Greek mifing hmasa, mithiam hmasa kan tih tun thlenga i subject tin deuh thu a an thu leh hla kan la zir te khan poetry hi thil dang zawng zawng laka chung nung bik an lo ngai nih chu. Chutiang khawp chu ni a, chuvang chuan Plato pawh khan history ai chuan poetry hian thu dik a hnaih zawk kha lo ti hial reng a ni. Chutiang khawp a khawvel a mifing hmasa kan ngaih ten an lo ngaih ropui em em chu ni laiin Sir Hmingte chuan a poetry za chuang zet dahkhawmna bu chu hei a bu kha hei hi in la hmu vak hlawm ih kan la keu vak hlawm loh mai thei a hei hi ni a chu chu thil nawi te te man nei tham lo chu tiin a hming an vuah a a han dahkhawm a a chhung thu han keu kual han chhiar tak tak phei chuan a bu hming hi sumin a lei zawh rual lo chu tia thlak chak te pawh chak awm Ka ti a, chak awm rum rum mai a. Mahse he lehkhabu hming phenah hian Mizo pa ziak leh ziak mite chhungril inngaihtlawmna a lo lang a. Chu chu poetry-in mihring rilrua hahchawlhna leh hahdamna pek thin nena han hmeh bel chuan a lo inhmeh em em thung si ni. He lehkhabu hi phek 43 a chha a ni a. Fraser Media and Publication kut chhuak a ni a, a paper quality leh a kawm thleng hian belhchian a dawl em em mai a, han keu pawh hian Mizo lehkhabu tam tak zingah chuan a danglam nghal em em a ni. He lehkhabu chhunga hla awm zawng zawng hi ka chhiar sual loh chuan 42 a ni a, ka chhiar sual chuan a ziak tupain min lo ngaidam sel a. Chung zingah chuan lehlin pahnih a tel a, midang nena an inchhanna hla ah. A remnaah hianin midang kut chhuak tlem a zawng a tel bawk a, hla pahnih midangin ama pual liau liau a, sar hmingte pual liau liau a an phuah a tel bawk a. Chu pakhat zawk chu SV a bawi tlung phua a ni a, a pakhat zawk erawh chu he lehkhabu ziaktu hianin a chiang ngam tawh chiah lo a, a phuahtu tak kha Fabrique Zonunmawi niin a ring deuh a, anni pahnih SV nen hian Mizo Poetry Society lamah pawh Enge kan member chhuan vawr em em pahnih an ni a. Tichuan heng poetry zinga pahnih hi English a ni a, Sap tawnga ziah a ni a, a dang zawng chu Mizo tawnga ziah a ni thung a. Chung zinga tam zawk chu mihring nun chaina poetry a ni a, mithi tawh te puala phuah awm nual a, lunglehna thu leh hla tlem a zawng a awm a, ram leh hnam chungchang tarlanna poetry a tam hle bawk a ni. Thihna hian Pu Hmingtea ngaihtuahna hi lo luah tam ve tawh hle thin a niang tih he lehkhabu poetry hrang hrang atang hian a rin theih a. Dairial chang hnute pual hlaia hran pain paruk ngawt a dah khawm a, chun chu mithi tawh mi hrang hrang te puala phuah kha a ni a. Chuanet tlar 14 hlah zingah hian pathum a pa Lalsiama thih cham kum khatna puala phuah fam nu fam hnute ngaih tih hlah bakah nun rawng hring nun tih leh tlang dang atangin tih hi Thihna chungchang chaina poetry bawk a ni a, thihna chungchanga sawina ber hla ni kher lo ah pawh thihna hi mihring nun sawifiah nan a rawn hmang fo mai a ni. A poetry hrang hrangah hian mihring tawpna chu thihna a nih miau avangin he lehkhabu a nuna thlirna hrang hrang te hi thihna in a khaikhawm tih thei a ni a. Mihring in khawvel eng a hmuh tir atanga mihring nun a zawh chhohna zawng zawng chu thihna tura panna kawng ni mai a ngai a, nun rawng Nun rawng hringnun tih hla ah chuan a lo ni e, hringnun hi dam ten sai chen nau lo piang chu fam chang tur reng a lo piangin hringnun khua a chhui tur reng chu fam khua lam tluang lek lo niin tiin mihringnun chu thihna tawp tur a nih thu leh mihring chuan nitin a thih hun tur pawn a hma lama pan zel thu rawn tarlang a, minung khawvel atanga thih hnupiah lam ram. Ah, thlir mai pawh chu duh tawk lovin thih hnupiah lam ram chu va tem tawh anga inchanin mithi anga va inchan a nih chu. A chuang duahna khawvel atang chuan thlarau khawvel atangin minung khawvel a rawn thlir let ve ta thung a. Minung khawvela khawsa te chuan buai reng renga an dam chhung lun chhiarin duhthucham um nan an tha leh hun an hmang ni khan a hria a. Chu chu kan nun dan hi chu ni ti ru, lehkha kan zir chhan tam tak te pawh hi ni ang. An hun leh tha sengin duham takin an nun khua hmang mah se, lungawina tur hmu chuang chi lova an nun an khawhral an khawhral mai mai tur thu tar langin ka lenna run hi rawn dai ve sela, nep tiin an sel ve ngei ang le a rawn ti ta nih chu. Mithi thlarau khawvel atang khan. I Sarhmingtea a thih lai khan ti mai ang maw? A thih lai khan ka lenna run hi rawn dai ve sela nep tiin an sel ve ngei ang le. Tiin mihring ten khawvel kan buaipui ber thil chu mihring nuna pawimawh ber loh zia a rawn au chhuahpui a. He hla nunna thihna leh mihring nuna chei zelna chhunzawmna ni awm takin kir ka rel ang tih hla ah chuan a let zawng a zawh thei ni se nawhreh bawm lian ka lei ang a, hniak hnu rimchhia leh pherh te chu Nawt fai turin kir ka rel ang. Thihna kut vawt lalna ram thim, fakna reng awm lohna zan thim, ti eng tur meipui ka chhep ang, tuah thing reng ka ren chem lovang. Tina hun kal tawh chu koh kir leh thei ni se, a nun hman dan tam tak thlak a siam that a duh thu a rawn tarlang bawk a ni. Mihring nunah hian eng nge tha ber a, eng nge dik ber, engtia hun hman nge tha ber ang tih hian he lehkhabu ziaktu rilru hi A luah nasat ve thin hle ka ring a, mihring nunah hian eng nge hlu ber tih zawn chhuah nana ngaihtuahna pawh a lo seng ve fo tawh thin a ni tih a hla tam tak atang hian a hriat theih a. Chung zingah chuan eng nge hlu tih hlaah hian nunna hi hun nena thleng tul se, uluk deuhin lo ngaithla teu helai hla tu hi, nunna hi hun nena thleng tul se, muanna hi ei tur nen, nun ve lohna hun chu eng atan nge thlaphang reng reng a puar pawh chu Finna hi lunghlu nena thleng tul se, thiamna hi thuam mawi nen. Finna thuam loh roh chu eng atan nge thiamna tel lo tha mawl pawh chu Thalaite tan chuan hemi ah pawh hian ngaihtuah tur a tam a ni turu. Chutiang chuan hlu ber zungin mihring nuna thil tha leh hlu ber ber nia lang a han kaikin kual a, a chang chuan a hla te hian chhanna min pe lovin zawhna min hnutchhiah a, philosopher ho kam chhuak ang mai a lu tih hei rum rum chang te pawh awm hial thin a ni. Zawhna zawnga vahvaihna khawvelah chuan a chhiartute min kai lut a, chu khawvel mang an thlak leh buai thlak zia chu fiah taka chhawp chhuah rualin beidawnna thu a cham rin lai ber pawh beiseina chelh tlat chunga a chhanna zawnna kawng erawh thawnthu ngaihnawm ber a tling si a. Hringnun khalh ngil tur hian tawngtai fe a lo ngai a, thinlung taka tawngtai tur hian tih tak zet a lo ngai a, hringnuna hlu ber chu enge tiin I zawt mahna tu emaw chu a hlu ber chu a pe tu pek che nunna mawle, chu ai hlu chu zawng duh suh. I tawng chuang lawng i dam chhungin mihringin neih a chak em em chu finna hi ni ve ngei ang le. Mifing chu tunge tih ni zawt a ni mahna khawvelin mifing a tih chu hringnun hre chiangtute hi ni mai. Tih hla phuah lai hi chuan a chhanna zawngtu hianin i damna kawl eng a hmu tan tawh niin a lang a. Pathian meuh chu tih pawimah chuan nunna hi a ta chauh a ni a, thihna hi a kut a mi a ni, lei hi ama siam a ni a, vante khi a kut chhuak a ni, mihring chu hring mi mai a ni a, Pathian chu mi tha thian pa a ni, Pathian chu mi tha thian pa a ni tih lai ringawt pawh hi sawi belh fe tur a awmin ka hria, tawngkam hi a mawi a, a thurawn ken hi a piah lama mi hi a thuk em em bawk a ni. Hetah hi chuan hahdamna, chawlhna leh thlamuanna he hla thu hi chuan a pai tawh a. Mihring nun chhuta ngaihtuahna hmang thin mi nih laiin Sarhmingte hian a chang chuan Sarhmingte hi a chang chuan lungleng ve thei tak dar tlem te thlenga chuang tuahna kawm a, lunglehna kurpui chang te pawh nei ve thin mi a ni. Zantiang lungleh hlaah chuan khuangruah chiar hian zantiang lunglen a hril a mi leng ten an chen. Tawn mang chhang ril, zan mut rel lo kei ka dawn khaw lunglen, ka dawn vel chu hnu nun hlui mah riak teng tem ti a, a zan mu thei loh chuang tuahna kha te kha chutiang chuan a hla thenkhatah chuan a rawn puang chhuak ve a. Hei bakah hian thian ngaih lunglenna te, nun hlui liam tawh hnu ngai lunglenna te, zan rei a thla eng lawmna hla te, chhun pachang lunglen atanga lo chhuak hla ngaihno bei lunglen thlak tak tak te nei nual bawk a. Chutih rual chuan a hla tam zawk erawh chu ngaihtuahna hmang taka chhiar ngai chik chet chet a, a sawi tum ni awm rin thiam theih chauh te ni hlawm a ni. Ngun taka ngaihtuah khawvela luhpui ve hnuah erawh chuan a ai fiah zawk a awm chuang lo ang a tih thei tur kawpa chhungril lam a fiah em em si te an ni thung a. Sarhmingte hi ram leh hnam vei mi tak a ni a, dik nia hriatah chuan huaisen taka ding mi leh tul nia hriat chu au chhuahpui mai ngam chi ni a. Sorkar hnathawk a nihna in a phuar lo a, mi thenkhat huat a nih theihna tur a pawisa lem lo va, a ngaihdan a puan chhuah mai ngamna phenah hian kher hlo leh sum thianghlim lo beisei phet chi a ni lovang tih rinawm a. Ram leh hnam inrel bawlna, kohhran leh khawtlang nuna tha tawk lo leh siam that ngai nia hriat te hi a veinat ber pawl a nih vang pawh ni mai thei a. Heti lama rawn au chhuahpuina a rawn puan chhuahna hla ho hi a. A lehkhabu then hnuhnung ber a tawp lamah hian hla sei ho tih hi a dah khawm a, sei deuh deuh a poetry zinga sei sei thlan chhuah ho kha a ni a, chutah chuan a dah deuh vek mai a ni khati lampang hla ho kha. Chung zinga mit la zual deuh pakhat chu indona tih thupui hmanga bungrukna thlenga then phek 400 atanga 36% thleng awh hi a ni a. Anchhia tih thupui then atanga bul thenin bung lihnaah chuan anchhe phurtu chu Mizoram a nih thu rawn tarlang a, bung ngahna eng leh thim indona chungchanga cheina chang 40 atanga li hnihnaah chuan tin he Zotlang ramah hian rukrumi an huai char a, tualthattu an inluling a, Kertu leh khertu nge chhik chuan El Shaddai biak buk a thleng a, eirutu leh koham ngho chuan Deikil kar mi chhumchhia fawmin Lal thutthleng chenin a kher ta rawn ti hmiah mai ni. He hla hnung chiah chhunzawmna ni awm tak Zoram hruaitu eiru mi tan tihah pawh hian Aw nang Zoram rawktu, nang politician inti ve tu, Zoram hmasawnna aiin i pumpuar nei zawng zawk maw? I dinhmun sang atangin rethei bak ber i nuih zat a, Mi rethei ten fiamthu nan i hmang a, i chan tur hi khua reiah i dawn chiang em em le? a rawn ti hmiah mai a. Umm, hmanni deuh khan Mizo Poetry Society leh Pachhungi University College hian seminar kan buatsaih a, chutah chuanin paper present tu ah khan ka tel ve a. Contemporary poetry kan tih 2000 hnu lam poetry, kum 2000 hnu lama chhuak poetry a political satire ho zir chianna kha ka present a, a awm thei ang ang kha ka zawng khawm a ni. Chutah chuan Political satire poetry contemporary a rawn phuahtu tam ber chu thalai, in u deuh hrep te rual vel i degree sang tak tak nei tawh hna zawng lai thil eng eng emaw lo tawng tawh a an rilru natna rawn au chhuahpuitu te chu an ni a. Chung zingah chuan sar hming te hi lo lang nawlh mai a. Enge kan hmuh tam zawk kha chu thalai hnazawng lai te nih laiin ani chu helaiah zirtirtu senior sorkar hnathawk a nia nihna kan hre vek a, a rawn lang nawlh mai kha kei pawhin ih mak ka ti nia a tirah chuan a hla kha side pawh ka side nasa a ropui a a tha bawk a, chutiang chuan thalai beiseina mai si chhem alpui tuma political satire hmanga a dik lo leh tha tawk lo lai a haihchhuahpui a siam thatna kawng lo zawhpui ngar ngar tu he lehkhabu ziaktu te hi. He lehkhabu ziaktu Sir Hmingte hi ih thalai Mizo thalai te tian hian a van hlu tak em tih kha chumi paper ka inbuatsaih lai pawh chuan ka rilru a awm a ni a. He lehkhabu ka chhiar lai hian ih a ai ring lehzual hian ka rilru a rawn ri in ka hria. A hlutna kha a hmain ka hmu tam lehzual ta ni chu. Chuvang chuan nakinah in la rawn kal chho zel ang a, ih college, university in kal ang a, Sir Hmingtea in lo nei hi van lei van nei in la inti dawn chauh a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Hetlai a tray lehkhabu awmna hi lo la ula, tichuan sir kha khawngaih takin stage ah hianin lo ding chhuak la, aw tichuan kan aw kan author pawh kha a lo ding chhuak anga, aw an nu pawh lo kal ve ula inchhungkua khanin a hnungah hian lo chawlawm ula kan principal ho khan, tichuan book release na hi. Aw kan nei anga tunah hun i lo pe ila tha nge. Vawiinah hian thil nawi te te man nei tham lo chu lehkhabu Tha tak mai, Pu Si Van Hmingliana, Mizo lecturer in poetry hla thu a ziah te a bu a phuahkhawm tha tak mai lehkhabu rotling tak ni tur hi Mizo mipuite chhiar theih turin lawm takin ka release e. Aw kan Secretary kha khawngaih takin thu a duh ang zawng te sawi turin i lo sawm zui ang u. Pi Chairperson Madam Sila Thangpui te leh kan author tuna lehkhabu kan release tak ziaktu Pu Sivan Hmingliana tin book preview min neihsaktu Pu. Pi Lalremruati Ngente, Assistant Professor, MCC, tin kan compere tha tak tak mai Pu Lalrinmawia leh Pi Vanlalsangi te, tin special item nei tur te leh helai hmuna lo pungkhawm zawng zawng te zirtirtu chhuanawm tak tak te leh zirlai tha tak tak mai brilliant leh promising tak tak mai in vaiin chibai ka buk cheu a, vawiinah hian hun hlimawm tak kan hmang a, tin a chhinchhiah tlak em em bawk a, in zirtirtuin a ngaihtuahna ril tak te poetry a dah chhuakin tiang khan midang chhiar theih turin a buatsaih a, chu chu release a ni a, chumi huna a release tu tura duhsakna min pe a, min han hmang hi ka lawm em em mai a. Keini chu office a awm kan ni a, kan buai ang reng khawp mai a. Ka hman lovang tih hi awl ang reng khawp mai a, tin ka hman dan tur zawk te pawh sawi kha awl a, chutiang ka sawi kawi dan apiang chuan Pi Thangpui hian min siam rem sak zel a, a nih nang chu kan hmang lo mai ang che a ti duh si lo va, kei kha min duhsak tlat si a, chumi ni ah chuan ka hman leh lo ang, ka hman ang, ka hman leh lo ang han tih kawi kha tam ang reng khawp mai a, a chhan chu kan aia lo zawk ten program dang an siam chuan kha lama kan kal te kha lo ngai a, mahse min duhsak lui tlat a, vawiinah hian. He hun hi min chantir a, ka lawm khawp mai. Tin, min bawl palh kha ka hlau deuh a, min bawl zeuh zeuh mai thei a. Chuvangin ka thawhpui te ka rawn pun thla nih chu min lo chhan tur deuh hlek hian hei Pu Zaiawn Parlawma Additional State Project Director a nia, Samagra Shiksha Abhiyan ah hian Pi Caroline Rinthanpui Fanai, Deputy State Project Director a ni bawk a, min kalpui mai teh u, keimah chuan ka zam deuh tlat mai ka ti a, an ni min rawn kalpui a, tichuan helaiah hun tha tak mai inhma ka chang a ka lawm khawp mai. Kha kan principal, kan chairperson khan Hnahthial naupang ka nih thu te pawh kha a sawi a. Kha aia bul kha kan sawi anga Tarpho a piang ka nia, Tarpho khua hre tawh zawk ban phar ro an tila phar turin tam mai thei tam lo mai thei a, khaw te tak te a nih chu. Tichuan sawi khawmah Mizoram hi ram buai tak a nia tun hma chuan sipai khan Khaw te tak te te an awm darh hi a buai a pawimawh em em mai a, sap tawng te kan thiam a tul em em rualin Hindi te pawh kan thiam a that em em rualin kan pianpui tawng ber Mizo tawng hi a ti hausa tu leh a vawng tha tu kan nih hi a ngai a, dik taka hmang tu kan nih pawh a ngai a ni. Tichuan tawng hlui kha humhalh reng tur A nih rualin tawng thar a lo piang zel ang a, chu chu tawng kal hmang a ni a, language is dynamic an ti thin a, tawng chu che reng a ni, thang reng a ni, danglam reng a ni tihna a ni mai a. Chuvangin tawng hlui kha humhalh a nih rual rualin tawng thar lo piang kha accommodate zel tur kha a ni a, tha taka seng luh theih ang apiang kha chu seng luh theih zel kha a ni a. Vawiinah hian sangha zakua sawmnga pakua a Mizo tawng Bible kan hman kha kan la hmang reng a kha milehlin kha chang changin an han chul mam a, amah chu thu kha danglam chuang lo va. Vawiina Bible pangai inchhiar chuan tam tak chu In rilruah zawhna awm tur a awm a ni. Feh reh san han tih te pawh kha a har in ti viau mai thei a, chawfak hun han tih te, behliang mun hun tih te, chawhnu thlang her tih te, a khatiang Mizo tawng har tak tak kha tunlai thangthar tan chuan a awm a ni. Keini ho angina kan la hriat thiam kha hriat thiam loh a awl tawh em em mai a. Chuvangin tunlaiah chuan Bible te pawh hi thangthar te hriat thiam zel tur khan a awmzia ti bo chuang lovin an han letling thar leh a, common language version te kha a lo awm a. Chutah chuan feh reh san han tih te pawh kha dar kua an ti tawh mai a, zing dar kua a tlukpui tur khan dah mai a. Behliang mun hun tih te pawh kha tlai dar thum, chawhnu dar thum tiang zawng khan an dah tawhin ka hria a. Bible a chi hrang hrang nei chuan lo en ula. Chumi kan sawina chhan chu tawng hi a zir a zir tham a ni a, mahni pianpui tawng ngei pawh hi zir tham a ni. Tin, tih that duh lo phei chuan a fail thei nih chu. Mizo a fail hian awm ve zauh zauh mi pawh Mizo naupang hi a mak khawp mai. Chuvangin Mizo tawng alawm tia tawng pawng basanga ngawt theih pawh ni lo. Tha taka zirlai a nih anga zir a, thiam tura min beisei anga kan thiam kha ngai a ni. Matric kan exam dawn lai te a matric kan han chhuah khan pawl 11 te pawl 12 te hian ka sawi lo a, chung lai chuan college ah pawl 10 kan zawh chuan college ah khan kan kal nghal mai a, pre-university an tia. Khata kan zirlai ka hriat tak chu mark score nan hian hemi overall a grand total han tih san nan hian MIL Mizo bakah khan MIL second language Mizo Mizo elective kha awm a ni. Chu chu elective subject ah khan kan la leh duh chuan Mizo tawng zir kha nuam kan ti em em mai a. Kan mark te pawh kha min vawrh dawrh mai a ni. Kan division te pawh min chawi sang a nih chu. Tunlai hian an la ti zel em chu a danglam vek tawh a, pawl 11 in ni tawh tlat a, PU tih thin kha 12 tih te lo ni tawh a. College level ah chuan a structure kha engtin tin emaw an improve an improve chho zel tawh a. MA te pawh Mizo tawngah MA a zir theih tawh a, Mizo subject ah tam tak an chhuak tawh a, thiam tak tak an chhuak tawh a ni. Tichuan vawiina kan lehkhabu release pawh hi poetry a ni tih kan hria, hla thu a ni tih kan hria, prose thua sawifiah theih loh emaw, sawifiah rem chiah lo emaw, nalh deuha han dah rem chiah lo emaw tawi fel taka awm ziril tak sia han dah fel theih mang loh kha poetry ah chuan hla thu ah chuan tawi fel te in an dah ta a. Lung a kuai em em mai bawk a. Chu chu poetry hlutna a ni a, hla thu hlutna a ni. Prose ina a hrilhfiah theih loh leh a sawifiah theih mai loh leh a paragraph hial tur ang kha poetry ah chuan line hnih khat lekah an han ti a, kha khan thu tam tak a sawi a ni. Chuvangin poetry hi a pawimawh a hlu em em a ni. Bible pawhin en chuan thuthlung hluiah khan poetry tam tak a awm a ni. Psalm te, a ṭah hla te, hla te hla han tih te khang ho kha poetry in hmu ang a. Poetry chuan prose ina a prose hmanga thu kan sawifiah thiam loh te, duh ang taka kan tarlan theih loh te kha poetry chuan zalenna nei vangin poetical freedom a awm avangin tawngkam ulh zawk a tawngkam un zawk te, tawngkam ril zawk hmang si te, a thenah chuan tawngkam awlsam zawk hmang te khan a rawn tarlang a, a rawn sawi chhuak a, chu chu a hlutna a ni a, a hriat thiam te a nuam a, thinlung a khawih bawk thin a ni. Chutiang tura a insarina. Poetry a lo ziak thin te, a lo phuah thin te khang kha a ngaihsan awm hle mai a. Poetry ziak tur chuan, phuah tur chuan, hla phuah tur chuan lunglen te pawh ngai a, lungleng tur chuan hun hman that te pawh kha a lo ngai a. Khang zawng zawng kha keng tel vek a ni. Hetia awm chawmawlh deuh hian poetry tha tak a ziah chhuah ngawt theih ka ring mang lova, eng emaw ngaihtuah veng veng a, ngaihtuahna kha kawm a, ngaihtuahna nena inkawm khan poetry chu a lo chhuak thei dawn a lo ni a. Hei ruah kan sur, ruah kan do mai ang tih pawh a hlauhawm hle mai. Kan sawi zung zung ang e. Tichuan vawiinah hian chumi rah chu in seng ta a, kan seng ta a, poetry tha tak mai kan kawm hlim tur kha kan nei ta a ni. Lawm hle ni, ziaktu fakawm hle mai. Awle, thu tam ka sawi lovang ruah sur a tum avangin hei ka sawi duh, ka chah duh cheu chu Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih hi Rawmbung 12 chang 11 ah khan a awm a. Chumi lan chianna chu hun thu ah hian a ni a, hun hi mitin hi in ang tlang pek kan ni a, ni khata darkar 24 pek kan ni theuh a, mi hausa ber pawh, mi thil ti thei ber pawh, mi lal ber pawh, mi hnuaihnung ber pawh, mi chhe ber pawh, mi rethei ber pawh, ni khata darkar 12 pek theuh kan ni. Ni khata darkar 12 pek theuh hi hun kan hman that dan leh hman that loh dan a zirin kan inthlau nuai dawn a ni. Vawiina heta thu khawm te ah. Leh nitina school kal ho hi darkar 24 Pathianin a pe theuh cheu a ni. Tuamaw pe tam bik lo a, tuamaw pe tlem bik lo a, chu chu in hman that hleih dan in hman that hleih dan a zirin then chu in hlawhtling dawn a, then chu in hlawhchham palh ang tih a hlauhawm a ni. Chuvangin in hun neih chhun ang ang hi zirna tan te Thil tha tihna atan te, nu leh pa tanpuina atan te, hnathawhna atan te in hman chuan mi hlawhtling takah in chhuak thei a ni. Chuti ni lova in hun mi pawina an neih ang tho darkar 24 hi ho mai maia in hman liam chuan, ho mai mai in liam tir chuan in nih tur ang in nih loh phah thei a. Chuvangin hun hman thiam. Zir rawh u, hun hman thiam tum rawh u tih hi vawiina ka chah duh cheu a ni. Tin, a tul a nih chuan hun te pawh insiam tur a ni a, lunglen hun te pawh insiam tur a ni. Hla phuahtu pakhat chuan kan ti daih ang e. High school a kan zir laia kan poetry zir kan la chhuak daih teh ang. What is this life if full of care we have no time to stand and stare a ti a. Ah, he nun hi eng emaw he kan dam chhung hun hi eng emaw a nih le? Ah, thil thlir chianna hun pawh hi kan nei thei lo va, chutiang khawp chuan kan buai a ti a ni. Buai reng karah hian khatianga thil ngaihtuah chianna te, thlir chianna hun te kha insiam thiam bawk tur a ni. Awle, ruah in a man hrep ang cheu tih kha ka hlau a, chuvangin mi zawng zawng vawiina helaia lo kal khawm zawng zawng, zirlai zawng zawng te hi hlawhtlinna tha tak nei turin ka duhsak cheu, in hlawhtlin theihna atan in hun hmang tha turin ka sawm cheu ni ka lawm e. Hmangaihna dik avang.